Awle awle island design chu kan han siam dawn chin a khi ti lai pipe an phum khi kan phelh a kan phum dawn a ni a khu ngang mai a. Khian kan phiat fai a hei vawiin ni khatah kan zo hman a hna chu lang lutuk lo na amaherawh chu a hau tak a ni khimi a ceiling phei a design phei siam kha a hau tak lutuk a a chhan chu. A tir atanga ruahman a nih tawh lo vang khan kilhna tur kha zawn a ngai a, tin khi thing sakawr a dawh thei lo a, leilawn khian kan han ti a, harsa khawp mai a, a buaithlak ka rin ka herh lek lek a ni. Tuna kan hmuh ang khian khilai light khi kan cancel dawn a, measurement kan la vel a. Ni khatah kan zo va, mahni pawn a tih theih loh a hei chu pahnih in kan khawih deuh ngar ngar a, a chang chuanin keimah ten kan ti a, chang chuan rawn pui a tikhian a kilhna tur kan zawng a tikhian kan rek kuah a, eh a rel kalna lai zawn te nen khan a lo inmil lo a chuanin. Kan zen lut a, ihh khimi a rel khi a chhungah kan han dah a, a kilhna tur kha a man nghet tu tur kha tiang chuan kan han modify vel a ni. Ceiling khi tih kuak loh chuan har khawp mai a tih theih loh a ni. Tikhian kan han ti kuah a, a rel peri. Kan han kilh mek a, sawi tak ang khan a hau tak lutuk a, ka inherh lek lek a. Khimi a rel siam khi hau tak lai ber chu a ni deuh ber a ni. Chuanna khi rem si lo a, thing sakawr a rem veh vua han dawh theih chu ni se la chuan a buaithlak dan pawh hi a zia deuh ka ring a, amaherawh chu island khilai kan siam tawh avang khian dawhkan khi a awm avang khian a kar zo lo a, a buaithlak em em a ni. Tunah hianin hei kan la haw lo va dar nga leh min 14 a ni a, zing lamah hian kan tan hi chuan dar 10 hi a ri deuh tlangpui a, nipui lai emaw thlasik lai emaw pawhin kan tan hma lutuk ngai lo a, kan bang hma lutuk ngai lo bawk a. A tlangpuiin tun ang laiah hi chuan nga leh chan ve velah hian kan bang tlangpui a, kan thim eng emaw zan lam program te kan nei te nen chuan kan thim ngei ngei a ni. Tikhianin a rel pawh hi an neih sa kha kan hmang a, a section ang tih tih te khan nei tawh lo va. A section chu nei a intar an nei lo va engkhenin a peri vel te khan kan han phuah chawp kual phuah chawp tak meuh meuh a ni a rel khi chu kan han bel dawn tan a panel wall panel ang chi kha a ni a heti awm hi. Bela mahnia ka workshop an rawk a ka hmanrua eng emaw zat an lo ru leh a cordless drill ingko 20 volt ang chi kha sanga leh tih man chi kha lo bo a bo tel zingah tel a tunah chuan pakhat chiah ka kawl a hma ka neih sa ai bel ai bel pawh bo tel a boss ka neih kha a charger a chhia a. thei lo chuan chuan cordless drill hi pakhat chiah ka nei a ni chuan a bangah khian silicone in kan char ta mai a a claim na pawh kha kan la telh tel tho a amaherawhchu silicone khi a nghet tawp thungin ka hria a a ro hnuah chuan chuanin light khi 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 kan han vuah a a hau buaithlak a ni hemi hnai chu maw a rel a kilhna khi minus a ni bawk si a tin a rel khi ih a tir atanga ruahman a nih loh avang khan buaithlak khawp mai a screw kan han kilh chho a screw in kan han kilh chho a chuan a chung lamah silicone khan kan tat luai a a ro hnuah chuan a chhe a chhe tawh lo ang kan zo dawn hnai a a tlang kawpna kan han siam a tunah chuan a lan mawi tur ang pawn a la lang mawi thei bawk lo a chhan chu eh ke cabinet kawngkhar te a lo vuah hleih thei la ni lo a kan la thla leh vek a heng kan zo chu nia kan han ti eng vel chhin a ah a light inkhai khi khi a fual te pawh khian la tih theih a nakinah a final na chu kan ti dawn a ni kawl pawh sen phut mai le thlir tute in zuvaiin chibai vek ule kan ni khat hna a nia hei tlem rem rawm.